wala to hian Samsung Galaxy J2 Samsung J2 hi FRP bypass an ti ve dona chuan thian awm ta chuan iPhone ro ti khuan connect a khan awm ta ni chuan term and condition I agree kan hmetanga chuan kan Google account ver kha kan a in check ta chuan he tilai mi hi hello a step a kan ti tur a ran in zian ang kha ni ta ni he tilai mi chu de hi mo chuan hei FRP bypass hi reset vel te le hard reset ti vel te a hian a awm dua alang dua chuan phone reset mei loin phone reset don pon hello Google account te kha bypass Google account kha backup in da chuan FRP bypass angai don lo ni chuan tikhuan ta hi ang lo kan share lo wangin Google account hi share lo ni wangin back lenga chuan hi thian nia chuan chuan hei two finger a touch tur nia chuan FRP bypass no chuan L hi tiang kan siam a chuan talkback setting hi voi ni talkback setting han ludanga talkback setting han lut ta two finger in slide tur nia two finger kan hmanga two finger lo chuan slide thei lo ni one finger ringaw chuan ta hian Chrome an lut ta chuan แค่talkback kan off ta chuan Google account manager ti kan type don ni Google COUNT account 5.1 hi kan tianga chuan tian kan hak hri deuh longa tian Google account manager for Android ti vel lo lang ta ni chuan hian download langa okay ta chuan hian quick SHORT shortcut maker quick shortcut maker hi kan lo lenga hi quick shortcut maker hi 2.40
hay kan hang don chuan sẽ kan tiang tho khan hay pe kan dang lo tanga mulai tani chưa download TV ha chuan Google Account Manager ni sinami bawk ha kan tili ang QUICK quick Socket Manager itu ganti khan ya chuan okay na Google Account Manager khác kan dấu ta chuan quick shortcut maker app ta hian hei hi lut ta APK mirror mo ta hian lang chen mo GLE Google Account Manager chuan khat ni thum pangana khak kanang lo na ta ni khat ni thum li hey type email and password ko kan roi login active develop ta hian try pangana khana
han hi heta han kan ti ta chuan ta hianin phone number ti mai nge 87943582 tianga chuan password hen setup ver kha chu i Google account siam ver kha chu in thiam vek thawanga chuan i create vel hi ti engma ngai tawlh ti han engma man awma khu i restart an kan hme tang maw chuan kan restart tanga shutting down. Talkback suspended. chu i Talkback disabled. talkback kan disable a wifi ngai vekin a kal phei tawng a chuan bakery lenga kian a in checking anga zia kan Google account siam kha na thawk dawn nge dawn lo an enang software update ron delay hun hi adu ve a tiang hian i next anga heng vel chu nakina setup vek theia tikha skip le phodang skip and wait phot te kian heng lo vek to ta tikhan FRP bypass chu i kan zo chu ne mai chuan i skip le phodang tikhan i setup zawa i the hetilai achunga mi avar panga phei khu kan ti zo vek khangai ta ni FRP bypass tur chuan ne jaka tel ti vek kha i shet chen du chuan milo zot mai ula chuan han FRP bypass chu Samsung J2 chu kan zawa hei ti hian tian a thal ta vek mai ni khati jang kha video nei the ni phot se video dang tiang lampang thi deuh te pawh ti zeng an tum tura ngai la ti thei tura ngai la